Okay, takpui zat vanga lawyer lar tak chu nula lujia ni a vikhat chu a client pakhat Mr. Jawa case a takpui awanga lompui nan zanra eya asoma zanra kil lai chuan Mr. Jawa ril ru chuan ani ang nula fingle mel tha kopui nei lawa thei chu makti na awangin zo na haute Mrs. Lujia in har sataka alo phumbo to chu alo sha chhuatira azan ho nu a TV han on chuan news a en lai a chuanin artist lar tak pakhat thi na chu alo langa artist shat rengna na apol exhibition albat sai ani boka chutia lujia in a thlir lai chuan anun hlui ne na thil inzom abe sei ngai lo chu a mutamaya chathiam lo tam tak anei tir pha a aril ru siamin atuka gallery visit chu atumta a exhibition athlen chuan artist lefens te bungratar lan te chu han en call vel hloma chuti lai chuan amita a hmu a en rin to lo adai kumtam tak bo to hnu chu a mutamaya lakle chu adu em a mase gallery staff te chuan an lo dangin atar chuak tu te thu nei na tel lo chuan lakson the ani lo thu an lo shila du than tur nei lovin athu nei tu te thu ngai chang chuan a ngak ta topa hei hi ka blue summer chu ane ati sepa lujia I tleirol lai a chuan na shai kira limtaka apa ne na phone an in biak lai apa ina uchok raincoat adu em alo hon sak tur thu anin shil lai mek a lujia hlimzia te aphur to em lai chuan a hlimna chu rei lo te a thudang chuan a ron hlia kho ta a apa nge chu car accident a thi thu chu an shetameya lujia ile anu liulini te chu atishil hain anu chuan apasal achan mai ni lovin athin na awangin an insurance poisa po an la pe theilawa chu wangin lungai na nen sum har sat na kara chuan an nung ve sham ani chung har sat na awang chuan liulini chuan lujia I chu apa manager thin nena chuan shwain zangna domna an don thei angte boipui turina shwai ve a liulinin abyak lai chuan lujia I chu pona uchok sticker in belte chu thlirin alo chungoi ve renga chuti lai chuan an manager fapa shen huai nan chuan lo pan hnain aron bia a in hmesha tir na te nein in fiam puya chuan aron soma reilo te chung chu anin kom ve theya ma se mi pano pangdang local chuan thil chu an ron ti boi ta veka liulini chuan man mo taka lujia I shwai chwa pa chuan huaina na chu in fiam pui to lo turin ati a kumso maron kalme chuan lujia po high school kallai notice board ta an rank check me kaloni phave a chuta abe sei phak lo transfer student huaina na ti chuan pakhat na din hun chu alo hawa chu chuan lujia top 10 na lang phachin chu som pakhat na nor thla kaloni a lujia nu in alo sha chuan in alom lo hle a lujia po chu hau ve pha ta a atuka chuan huaina na pakhat na chuan zirlai dangte hma a chuan thu asoya lujia chuan alo thlir renga ano panlaya a kompa a hma a thu asoita chorin har ati hle a chuta chang chuan aruk chuan ache dan te chu a thlir ta reng china huaina na ero chuan kumsom kalta a infiam pui kha ama ani ti a sheve lawa ama hnai thei tur chuan lujia chuan a lekha zir dan te a english thu malvon dan te thling chuan lo zir chang ve thunga nikha chu lujia chuan rooftop chu huaina na hun man na ber ani ti sha in a chawa banga chuan alo hmu le chhiar be sein tu zia nge ti langsi lovin thu alo hnu chhia a chuti hun lai vel physical education class an nei lai chuan thuleng vak vel alo om chana mi te chuan ye jan yani chu huaina na nen anin hnai chho hle ti an soya lujia chante po chuan an pani in ngai zong chu anin me hle a an rin thu vel an soi lai chu lujia chuan lo shefu in lujia ero chuan ngai sak lawa a chante nena running practice nei zel chu atuma an practice lai chuan a chan nu jang wei rui chu atlu thuta a lucky charm ati bo awang chuan a hla thong ngala lujia chuan a ron hnem ve ngala fil chira chuan hadam turina kalpui ta a ti chuan rin lo tak mai han huaina na chuan an lam aron pana a lucky charm chu aron peleta filta a chhara ni thu chuan aron soi fia ngal boka ni rei lo te hnuwa chuan lujia chu in chung bera chuan a chawa huaina na alo om chu mak ati a banga athu zia chu alo chang leta akal son hnu chuan rang takin a thil zia chu a en ngala a chan let na dang chu a zia bel boka chuta tang chuan an pani chuan in chunga chuan thu chu ni tin chuan anin thon ton ta china huaina na chuan banga a thil zia lo chang le thin tu chu lujia ani ti chu a sha haulawa chuti lai mek chuan lujia chuan a ruk chuan ama chungchang a sha the ang chu alo zir changa tila e la ya a chopstick ken dan thleng chuan lo sheveka abul na ya a om the nan a shat me lovin an hnunga chuan akal chin boka chumi hnu lok chuan stage performance nei turin an school chu anin ba sai chana en lok na an nei lai chuan
chuan Blue Jay chuan thingkung lem costume a ha a Jania ni ve thung chu Zaipola an main singer atana thlan ani a stage a an din chhuat chuan Jania ni chuan hoina na chu piano tuma a zai lai a lo pui turin ati a an panhi in kop a hmu chuan Blue Jay chuan a lo thik em a an zirtir tu te hne na chuan zai tur ber chu ngai to chaturin a rodna a siama an zirtir tu te chuan phal sakin Blue Jay chu zai chin tur chuan an ti a van doi thlak takin thil chu adu ang chuan a kal theilawa Blue Jay zai chuan thlir tu te chu hmu nom ti a in an nui zat lama chuan a kal ta zoka a topa chuan a rol ngai bok a thingkung lem a chuan a kir le ta a Jania ni ero a zai tu ber chu a chang ta thunga an perform ni tura chuan Blue Jay le midang te chuan an show po chu an hlen ve a an in ti fel zo an hwai hwai lai tak mai chuan wei rui chuan hoina na laka aril ruput mang chu apuang chhuaka hoina na ero lo nuin Jania ni nen chuan an kal liam tamaya zakti ti takin wen rui chu mipui zinga chuan a ding ngoi ta reng rengota anuwa chuan wen rui chuan Blue Jay hne na chuan arel ruput manga soi chuak chu mi zong zong ma a za pha ma se a in chir lo thu ashila mak ati zok chu hun rei tak chung Blue Jay chuan hoina na laka aril ru a thup thei chu ani an hnu loka chuan Blue Jay chu ngoi reng hian tla sa chuan a thu a aril ru zong zong chu a diary a chuan a ziaka hoina na ne na an in kop ve thei po chu a ring to lova ra aron sur tak nuwa chuan Blue Jay chu in chunga chuan rang takin atlan chawa hoina na ne na banga an thil zia chu a ri ang ti a hlawa a han thlen chawa ra in a thil zia a ti re vek ti a hmu chuan a thin lung chu an na em a chuti lai tak chuan hoina na po chu in chunga chuan a lo tlan chho ve boka Blue Jay chu rang takin bang phe na chuan a hmu lo turin a bir ngala ama ang thau chuan hoina na po chu a mi shat lo ne na thu an zia thin ro in a ti re tak vek awang chuan riluna ti shat tak hian a om ve boka a hnuwa chuan Blue Jay chuan ngoi reng hian hoina nan music room a piano atum chu a lo thlir renga ma se Jania ni chu a lo luta abul hnaya a om ta ka wang chuan a om dan po chu a in thlak ta daya hoina na le Jania ni te anin date to ti Mizo a lo shat nen atan chuan hun chu a har sa em a hun cha anei ve thei don lo ni in a in ngai boka Blue Jay chuan du thlan na har sa tak chu a topa chuan a siam ta a hoina na chu a thei ngil anga amali a zirlai atan chau hun a peto ang ati a thei na zong zong chu a zirlai a chuan a senga ti chuan a thorim ra chu a seng ta a an school a chuan pakhat na alo ni ta ani hoina na ero kong shan a zo a school exam te chula Jania ni nen jin kol vela thlan tak nuwa chuan a zirna lama te po a hnwai bera atlak pha ta hial ani top student Blue Jay chuan a zirlai puite hma a chuan hoina na lo ti ve thin in fui tharna thu soi chuan a lo ding ve ta thunga a zirlai puite hne na chuan an duhthu sam te zui tur le beidong lova beizel te engtianga har san na le hlo cham na te po tok ma se be fan turin a fui hloma Blue Jay po high school lo graduate ve in lo lam zir chun zom tur chuan university chataka chuan a in jiak lut ve a ni kha chu a dorm lampa na cycle a in khal ho lam chuan konga hoina na te short film siam lai chu a tok fu hlo maya a thlir lai tak chuan tomato hiron lumin a su chela rang taka a break met chuan a ding hala chutiang bo rock vela chuan an le lama hoina na po chu ron hoin Blue Jay chu makti in a ding renga campus in anga hoina na ne na an ding chu arin phak bak ani makti a adin reng lai chuan hoina na chan pa Jangming ruya chuan ron panin a film siama changve tur chuan a soma a makti lutuk wang chuan an somna po chu ngai sakman lovin rang takin akal ta a adorma alet le hnu chuan a diary a chuan thil thleng chu a ziak thla a hoina na chutia a hmule chu a hlim om rualin a za thla ka ti a har sati tak chunga thenghil atum kha alo ni bok nen atuka an cafeteria a lunch e atum lai chuan mingruya chu atok le a ani chuan hoina na te ne na an thutna a chuan thu ve tur chuan a soma ma se Blue Jay tan chuan hoina na ne na dokan pakhat kil chu azam hle a hoina na chuan an school kal ho lai vel chu a soi chhuaka Blue Jay ero chuan shachang to lo ang chuan a lo om thunga hoina na chuan school khata kal ho chin an ni thu te chu a soya Blue Jay chuan Jania ni bia pa angina sha thu in a changa hoina nan chutia Blue Jay soya sha chuan ani le Jania ni te chu anin chen to ani ti a soya chu thu Blue Jay na sha chuan a hlim ril ru hle a chuti lai mek chuan mingru ya chuan a short film ma chang tur chuan a lo som chave le a Blue Jay po chuan hoina na kianga a chang tu nu role a han play tur thu
thu asiat phei chuan phur takin an som na chu apum veta ani Reivak lo nuwa chuan huaina na chuan lu jay te class pakhat lo join in an professor chuan an assignment atan courtroom trial a nei tira lu jay chu prosecutor lema changin huaina na chu defense attorney a achang thunga an han ti chin vel chu lu jay chuan a tet laya apa chunga thil thleng awang chuan an role play a chuan ril ru a pe in nie so le in ring tok tak mai chuan thu te chu a soi ta thlap thlapa atopa phei chuan huaina na chuan chan ngai na reng a shet lo hiala a chun zom zela chuan huaina na chuan chutia lu jia I in ring tok le fingfel taka ama asona hmu chuan angai sang ril ru hle a chu mitlai chuan lu jay part time thona dorte a chuan huaina na chu lo lang thutin etur tam tak aron order a angai dana chuan chutia order lian tham tak asiam chu lu jay puina le bonus te adon ve arin wangin ati ani lu jay in chutia huaina nan puituma a chet dan chuan anui ati zal hle a lu jay shift zo thleng chu huaina na chuan lo ngakin an pahnih chuan an ho dun theinan ati a an ho lama chuan lu jay na tho chu a ha thlak ngai tua in a hlonen in mil lawin a hriat awang chuan bang mai tur te chuan ati ve a lu jay ero chuan lo hnarin tam tham lo ma se ani tin mamo phoshu turin amamo na te chu a shil fia ve a reivak lawa chuan lu jay chuan a roommate nen a chang chuan ko la dong ta a roommate chu a bar kalna a boina a to thu chu lo ni in nan hmu takin lu jay le huaina na te chu puitur chuan an kal ngala amun an han thlen chuan huaina na chuan in sha thiam lo na te chu chinfel atuma ma se borak churin lo takin a chelam panin an panhi po chu bar atang chuan an sahim na tur chuan an tlan seta a an biruk na hmuna thola tura an han chol lai tak chuan ro chu na sa takin aron sura chu wang chuan ro hnuaya chuan an tanga an kha lai chuan lu jai an na tho atanga bang tura athu soivel awang khan huaina na chuan ngaidam adila ma se lu jai chuan chumi ai chuan roommate puitura a in huamna a chuan lom thu a shil ve zoka ti chuan huaina na po chuan a high school kallaya aril ruput mangte chu soita zela rooftop a tu ti shed lo ne na thuziak anin hnu chhia saka anin biak thin na te chu a she chuaka tunge chu thu lo hnu chhia thin tu chu ni ta ang ti te chu a sha chak thu te chu a soya lu jay zia te chu ani te arin thu a han soi chuan lu jay chu angoi renga athuruk chu apuang chhuak thei ngai don lo ti chu a sha si awang chuan atuk zinga chuan kaskal tura anin puwa cha lai hian Rasur le check lak na sadrin awanga class cancel thu andonga chu thu sha chuan huaina na chuan lu jay omna zo tur chuan a kola lu jay chuan dot soin campus building ma a om to thu in a lo changa huaina na chuan na thlen ma chu omna hmuna chuan lo ngak reng turin a shila lu jay omna lampan chuan a chhuak ta ngala lu jay po chuan man hmu tak chuan aniliap ken lai chu pai bo thwain huaina na hne na alo soi anga thleng che ang chuan omatuma alo ngak ta a huaina na lo thlen chuan uchok raincoat thi alo ken saka chu chuan lu jay tet laya thil thleng chu a sha chhuat tira limril ru tak chuan a kenga ni reivak lo nuwa chuan lu jay le chan te chu mingruya short film siam na tur thler kar pakhata hian an jin chhuaka an zo chuan basin an ho a an ho lama chuan lu jay le huaina na te chu thudunin lu jay chuan eng ang khwangi angai nat ber chu azota ni puilai nge chhum jin lai nge fur lai ti in chu zo na chuan huaina na chu kumkal ta rooftop a athil chhia chu a sha chhuat tira chumi ngai to chung chuan fur chu angai nat ber thu chuan a changa chu thu lu jia in a sha chuan a hlim hle a huai sen na zong zong song khom chuan huaina na kut chu awan ve ta a chu ti lai chuan huaina na chuan thil pui mo tak a she chhuaka hunrei tak chunga alo zon to chu a hmuta in a in sha a chu mini atang chuan lu jay le huaina na te in kara chuan in du ton na lo omin an nin zui ve chan ta a lu jay nuna chuan huaina na chuan hun pui mo tak alo changta ani an hun tam jok man na te chu an campus le lu jay na tho na mun te chu ani jum kha chu lu jay chung te tlo tura chaina akal chu huaina na chu alo chuang ve renga lu jay mu phak lawa om tur chu ngai ngam lovin zui ve turin aril ru alo siam fel ani in an thlen chuan lu jay nu lulini chu alo hlim hle maya achan chu huaina na chung te laka lu jay pa lo suit file na tur khop fin fia na ala khom thei to thu alo shila chu thu chuan lu jay ril ru chu ati boy hle a apa chuan adik na chanvo a mu thei don ta a ma se le lama huaina na ne na an inkar che thei tu tur ni a asha ta wang chuan an lumngai em em a atu ka chuan an pahnih chuan an school lu dun na thin chu tlo an ril ru ka an uniform lui te chu an ha thale boka chunulama chuan
rooftop banga an thu in hnut chhia hrin te chu thlir dunin an pahnih chuan in thei hngil tawh lo tur chuan an in tiam ta a a hnungah chuan campus a let le turin lujei chu a in puah cha a mahse poina na chuan a ruala a let ve thei lo thu chu hrilin an chhung ko thil buaipui tur a awm awang chuan a let ve thei ri lo ani ni te chu akal liama lujei chu kho har takin hoina na chanchin shelo chuan kar khat hun chu a hmang liama ni khat chu an campus a chuan mi te chuan university thu nei tu te le hoina na te in ti boi thu chu an soi ta loi loi a mi zong zong chuan chu thu chu an soi ber lo ni ta boka chu mini ve ka chuan lujei chuan an dorm ma a anu in a lo ngak reng a hmu chuan a chhong le a liuli ni chuan an khesa an chak thu le hoina na pa chu jela tan tur thu a shila hoina na nu po kor tu thluk na in a thon lutuk awanga damdoi ina akalpui anga hial thu a shil boka chu thu lu jai na han sha chon a ril ru ana a hoina na chu a chan hlen a hlau le a hun po khoral lo chuan hoina na nu an admin na damdoi in pan chuan hoina na mu be se na kal ve ngala ma se awa thlen chuan jania ni hoina na nu khumbula lo ding reng awa hmuwa luje local chu jania ni po chuan awa hmuwa jania ni chuan luje diary a chhiar atang luje ril ruput mang chu alo shidai to ti chu shilin luje chu hoina na the hngil turin ati a hoina na nen chuan zirna chhun zom turin ramdanga an kaldun tur thu a shila chutiang thu a hriat nu chuan luje chuan aril ru a thlaka hoina na hmulo chuan let le a anun po chu atel lowa hmalam pan san chu atum ta ani tun huna kan kir le a luje chuan a diary chu ala let ta a han hon chuan arin lo tak mein hoina na thuziak lo om chu azu hmuwa a han chiara a lekha pheka chuan hoina nan aril ruput mang azia te chuan alo khata a thuziak atang chuan jania ni hnen atang diary chungchang a hriat le a pek thu alo inziak boka luje thil zia a chhiar zo chuan hoina na chuan luje ta na lo har sat tur zia le alo hmangai thin zia te a han hria a high school an zon hnu khan hoina na chuan luje zir chhun zom na tur chu zongin luve atum ti diary a chuan a inziak boka ma se an chung ko boina a han hria chuan engtiang taka wa ma chan tur nge a hre thiam lova ati thei tok chu ral khat atanga thlir chau chu ani an chung ko boina awang chuan hoina na tan chuan thil chu a har sa tatial tiala college chhun zom thei lo le naro room tak tak tho alo ngai pha a jania ni chuan arwala ram danga zir tura asomna a hnar thu te po lo ziakin luje thil lo zia atanga mani a into del le nun chu hwai sen taka ma chon atum ve pha ti te chu alo ziak boka tun hnuwa po ro asur apiang chuan lawyer to tling tak luje chuan angai to na chu alwa chin zia te ma se atin tok lo awangin a ma chon ngam lova ma se engtik nia emonun hian huncha ape in anin tong le ngai ani chuan a tha to lo anga ti chu a be se na nei chun ani luje diary a aril ru alo zia thak te chu he gallery a hnut chha hian engtika emo luje chuan lo chiarin aril ru chu a hria thiam ve chu a du thu sa mani annuwa chuan hoina na chuan athil te apek lai chuan an college lu laia luje te nen short film an siam chu a hmu chhuaka a han en chuan a hmeichhe hmangai tak nen an hun lo man dun chin a hmu chuan a mitui a dang zo lova a chapa chuti lai tak chuan gallery lam atang phone call dongin a diary da chu tu emoni chuan laklet le atum thu adong ta a an hmo takin gallery lam chu apana apona luje loading chu hmuin anin hmule ta chu luje chuan rooftop banga azo na ngai chu azot le a tun chuma chuan hoina na chuan furti a chang lo chuan luje ti chuan a changa chu chana chuan luje chu anui tira atopa topa thil tam tak an ma chon hnu a chuan an pani chuan an tong le theita a he thon thu atang hian enge kan zir chwa kan ti don chuan tu emo ingai na a idu tak tak ani chuan shilma chu thil thazok ani theya chuti ani lo chuan ithuruk chu vong rengin kumsom te meu mai in hun tur i khoral ve thei ti na ani kan channel li lo thira wangin kan lo me